Thlirtute chibai leh vek awle. Amber Heard leh Johnny Depp te case kal lai mekah fans leh media te chauh ni lovin an milar pui te pawhin an ngaihven hle a. Milar thenkhat phei chuan tu lam nge an chan zawk tih an thup lem lo. An pahnih chungchanga an thil hriat leh ngaihdan te an rawn tlang au pui hmiah hmiah mai a. Chutih rualin milar theuh theuh an ni a, Johnny Depp leh Amber te chu mimal tak pawha hre chiang leh camera phena an mizia thenkhat pawh lo hmu a, lo hre ve nel nual tawh tu an ni a. Chuvangin heng milar te thusawi pawh hi a pawimawhna chin a tam ve hle a ni. Awle, tunah milar te zinga Johnny Depp lam chang zawk te lo sawi hmasa ta ila. Super model Ireland Baldwin chuan a Instagram story kaltlangin Johnny Depp lama chan zia a rawn ti lang a, Amber Heard chu mihring rapthlak tak a nih thu a rawn sawi. Ireland chuan Amber Heard i ang hmeichhia chu a hriat nel nual thu a sawi a, chu mai a ni lo. Ireland chuan Amber Heard chu danin hmeichhia te a humna chu hmang tangkai a, ama thil sual tih ngeia a tuartu zawk anga lang tlatah a puh bawk a ni. Ireland Baldwin hi hmeichhia ni mah se Amber Heard chu a hmeichhiat pui a nih avang ngawta ṭan a tum lo a nih hmel. Mipa tam tak hmeichhia te vanga khawvel hmaa an na tawrh te au chhuahpui hlei thei lo te tan aw a rawn chhuah nghal a. Ireland Baldwin chuan nupa inkarah a ni emaw inngaizawng te inkarah pawh kut inthlak chungchangah mipa zawk te pawh hi a tuartu zawk an ni ve thei a ni tih sawiin mipa zawng zawng hi misual leh rapthlak tak an ni e tih thinna khawvelah kan chenna hi a chang zo tawh a, chuvangin hmeichhe tam takin hmeichhia zawk an nihna anga danin a humhalh tlatna te chu ralthuam anga hmanga an tih duh dah thin leh dik lo taka an hnuaichhiah zawk mipa te chu misual zawk anga lantir tlat thin hi an tam tawh hle tiin a rawn sawi tel bawk a ni. American comedian, tin UFC commentator ni bawk, a podcast The Joe Rogan Experience tih avanga khawvel mite hriat hlawh ni bawk. Joe Rogan pawhin Johnny Depp lama chan zia a rawn ti lang a, Amber Heard pawh a sawi chhe hreh hek lo a ni. Hmeichhe a tiin Amber Heard chungchang a sawi a. A podcast kaltlangin Joe Rogan pawhin Johnny Depp a support zia a rawn tlangaupui ve a ni. Amber Heard chu hmeichhe a tak tia a sawi bakah trial a an thusawi te leh a thil thlir dan te chu a dik lo a tih thu a sawi bawk a. Joe Rogan chuan Amber Heard leh Johnny Depp te trial chu a tir atang tawhin a lo thlir ve tawh a lo ngaithla ve tawh a, a ngaihven hle a. A hmuh dan leh ngaihdanah chuan Amber Heard chuan ama thawnthu phuah chawp hmangin Johnny Depp chu a bei a, chu a thawnthu phuah chu mipui leh court in an awih theih nan a bei nasa hle ah a ngai a ni. Actress Jennifer hian midang te angin Johnny lam a chan thu hi rawn sawi chiah lo mah se leh Amber lam a chan loh thu rawn sawi chiang fak lo mah se simple takin ho lam takin Johnny lam zawk a chang tih mipuiin kan hriatthiam theih nan a rawn ti lang ve thung a. Amber leh Johnny te buai hma zawng kha chuanin Jennifer hian Amber Heard emaw Johnny Depp nena an inthian thatna leh an inpawh zia vel hi a rawn ti lang ngai lem lo. Mahse hetia an pahnih inkar a buai ve leh hian Jennifer Aniston chuan Johnny Depp zawk chu social media lamah a follow ve nghal hmak mai a, chutiang zawng chuan Johnny chu a support zia a rawn ti lang ve thung a ni. Comedian lar tak Bill Burr pawhin Johnny Depp chu a dik zawk a nih a rin thu a sawi a, a khawngaihthlak hle a ti bawk a ni. Bill chuan Amber chu a sawi chhe ve viau hran lo va, mahse Johnny chu a chak a nih nghat chuan Amber dawt sawi zawng zawng lo ringtu leh fiahna tha tak pawh chhawp chhuak hlei thei ngai lo tu Amber lem chan avanga Johnny beitute zawng zawngin Johnny chu ngaihdam dil an ba tak meuh meuh a ni tiin a sawi a. Amber chuan Johnny chu a ti chhe chiang hle tiin a sawi bawk a ni. Amber Heard hi gold digger tia hriat lar a nih piah lamah hian mi nupa pawt thentu tia sawi lar a ni tel bawk a. A chhan chu mi pa film a chanpui hianin an film chan dun zawh hnu lawkah hian nupa inthen thu hi a awm leh nghal thin a. Johnny Depp nena an film chan dunna hmasak ber chung pawh khanin Johnny kha chuanin kawp lai kha a la nei mek a, Vanessa Paradis kha niin Mahse film an chan dun hnu lawkah khanin an inthen zui kha a ni a. Amber Heard nen an inngaihzawn zui avang khanin Amber Heard chu an nupa inthen chungchangah hianin inrawlhna nei niin an sawi a ni. Chutiang chiah chuanin Aquaman-a a chanpui Jason te nupa pawh. Aquaman-a Amber Heard nena an chan dun hnu lawkah an inthen ve thut kha a ni a, Amber Heard chu an nupa inthen chhan te zinga mi a nih ring an tam hle. Chuvangin Amber Heard leh Johnny Depp te inkar buainaah pawh hianin Jason chuan Amber lam a chan an ring hle a. Mahse, ani pawhin Jennifer Aniston tih dan ang deuh khan Johnny a support zia a ti lang ve tlat mai a. A hma zawnga social media vela Johnny follow ngai lo tu khan Amber nena an inkara buaina an han awm tak hnuah chuan Johnny zawk chu a follow ve thak mai a. Chu a thil tih chu tawng chhuak miah lova Johnny zawk a support zia a lantirna a ni an ti ni. Tin Amber leh Johnny te an buai chen tirh atang tawhin mipui lamin Jason chu an bawh zui nghal hrim hrim a, tu lam nge a chan zawk sawi tur te pawhin an ti a, tawng chhuak ve turin an ti nasa a ni. An hre chak leh a, zawhna pawh a dawng nasa. A chhan chu Amber Heard thawhpui tu lar tak kha a ni ve a, mahse Jason chu a tawng chhuak duh chuang lo a ni. Tichuan a ning ve ngang aniang chu Johnny zawk chu follow in a support zia a rawn ti lang ve ta a ni. Mahni lawka Oscar Award semna Will Smith-a'n a ben avanga thawm nei lian zui em em Chris Rock pawhin Johnny Depp leh Amber te pahnih chungchang chu a rawn sawi chhuak ve hlawl mai a. Johnny lam atang a ni ngei ang chu. Amber chu fiamthu thawh nana hmang pahin a perh deuh sak bawk a. Hmeichhia zawng zawng rin tur Amber Heard tih loh chu tiin fiamthu ti tak deuhin Amber Heard chu a perh ve zeuh a ni. Johnny hian ngaihzawng hlui tia han sawi tur hi a nei ve nual tawh a, mahse mak ve tak mai chu a ngaihzawng hlui te ho nen buaina lian tak emaw inhmelmakna leh inhuatna an nei zui ngai meuh lo va, chuvangin a ngaihzawng hlui te ho pawh hian Amber thusawi hi rin harsa an ti em em mai a ni. A ngaihzawng hlui te ho chuan an inthen hnuah pawh an za em em zawk a, an fak cham chi reng zawk a ni. Amber nena court chhunga buaina an nei pawhin a ngaihzawng hlui te hovin hreh miah lo leh nawr luih pawh ngai hauh lovin Johnny lam an rawn tang nghal hmak mai te hian sawi a ti tam hle a. A ex te zingah Amber Heard aia amah tantute langsar zual zingah hianin Vanessa Paradis, Kate Moss leh Winona Ryder te hming hi a langsar bik em em a ni. Anni pathum te hi rei tak chhung Johnny lo zui ve tawh tute an ni hlawm a. Johnny chu hre chiang an inti thawk khat viau hlawm bawk a. Anni ho chuan Johnny chu hmeichhia mai ni lo mipa pawh kut han thlak ngawt duh chi a ni lo an ti ve tlat mai ni. Midangte chunga tha em em leh midangte zah thiam em em thin tu a ni an ti zawk a. Johnny thlavang an hauhna lamah pawh Johnny chungchang an sawi dan hi a inzur hlawm viau a ni. Tin, Winona leh Vanessa Paradis phei chuan Amber chu an ei vak lo a ni ngei ang. Dawt sawiah an puh ve hmak mai a, an kawppui hlui Johnny Depp lam an chang ruh hle bawk a ni. Kate Moss erawhin Amber chu sawisel ve viau lo mah se, Amber zawkin trial an neihna ah chuanin Kate Moss hming chu a rawn lam ri ve a, chuvangin court chhungah pawh thusawi tura Kate Moss chu koh a ni vatin a rinawm a ni. Amber chuan Johnny-a'n a unaunu kut a thlaksak chungchang a sawina lamah Johnny bialnu hlui Kate Moss hming hi a lam tel tlat mai a, Kate Moss pawh kut a thlak ve angin a sawi a ni. Chu chu a dik ngei em tih fiah a nih theih nan Kate Moss chu thusawi tura koh a ni ve thei tlat mai a. Johnny chuan kut a lo thlak lo a ni tak tak phei chuanin Kate Moss ngeiin Amber Heard chuan court chhungah dawt bawk a sawi leh tawh a ni tih a rawn fiah ve thei tlat mai a. Chu chu Amber Heard te team lam tan chuanin a pawi thui thei hle dawn a ni. The Walking Dead star Laurie Holden pawh hian Johnny Depp zawk a chan thu a rawn ti lang a, a rawn sawi lang bawk a. Kum ruk hnuah khawvelin zawi zawi a thudik a hre chho zel hi a lawmawm ka ti tak zet a, min ti hlim khawp mai. Thudik chu hailanin a awm zel ang a, dikna in ro a rel ngei ang tiin Justice for Johnny Depp tih hashtag hmangin Twitter lamah a rawn post a. Tin anni ho bakah hianin actress Zoe Saldana te, Salma Hayek leh Penelope Cruz te nupa mai bakah zaithiam lar em em Sia leh Harry Potter lehkhabu ziaktu JK Rowling te pawhin Johnny Depp hi an support zia an rawn ti lang a, an rawn sawi tawh bawk a ni. Awle tuna Amber Heard lam atanga supporters te lo sawi ve thung ta ila, Amber Heard support tute sawi ve thung ila. Mahni lawka Kanye West chuan a date ve zuai, ka rei lo te chhung chauh a date hman, mahse thawm rawn nei lian hman em em Julia Fox chuan Amber Heard a support tih a rawn lan chhuah tir ve tlat mai a. Instagram kaltlangin Amber leh Johnny te chungchanga a ngaihdan te a rawn sawi naah Amber Heard supporters zawk a ni tih a ziap lem lo a ni. Julia Fox chuan Instagram ah Johnny leh Amber te chungchang a comment a, Amber Heard chu mipa chunga tharum thawh a dik lo taka khawsa thei tur dinhmunah a ding lova chutiang ti thei tur chuan thil tih theihna tha tak nei a ngai a ni a rawn ti. Julia Fox chu a rawn tawng huai ve angreng hle bawk a. Amber chuan Johnny chu kut a thlak em? Aw. Mahse chu chu dik lo taka midang chunga tharum thawhna a ni em? Aih. A chhan chu tharum hmanga midangte rap bet tur chuan power, thil tih theihna, kan mamawh a. Amber Heard chu khatih lai khan kum 25 chauh a la ni a. Amah aiin Johnny chu a chak zawk a, thil a ti thei zawk a, sum lamah pawh a dinhmun a tha fe zawk bawk tiin Amber Heard chu a rawn chhan ve tlat mai ni. Julia Fox ngaihdan chuan mipa sum tam tak nei te hi chu tharum hmanga an chunga dik lo taka khawsak theih loh ang tluk an ni tiin a sawi a. Chuvangin chutianga Johnny ti tur chuan Amber Heard sum dinhmunin a tlin lo a ti a ni. Mahse chunga thusawi te chu rawn chhang letin mi pakhat chuan ti hian a sawi a, mipa in sum anga avang ringawtin leh mipa zawk a nih avang ringawtin tharum lamah chak zawk a nih avang ringawtin rahbeh theih a ni lo tihna a ni kher lova. Hmeichhia te kut thlak let duh lo hrim hrim, hmeichhia ina kut an thlak chang pawha ti let ve duh lo. Mipa rilru dik tak pu hi an awm ve a ni tiin Julia Fox chu an rawn zilh zek zawk a ni. Julia Fox bakah hianin Howard Stern pawhin Amber Heard lam hi a chang a, America's Got Talent judge zinga lar em em Howard chuan Amber supporter a ni tih a rawn inthup lem lo. Johnny chu a ei lo ve thlawt a niang. Howard chuan Johnny chu Court chhunga lem changah a rawn puh ve tlat mai a, a awm dan vel te chuan a mit a lo ti kham thei hle a ni. Amber Heard ni lovin Johnny zawk chu narcissist a ni a rawn ti a, mahni thu duh, dik bera inngai, mahni duh dan chauh a thu kalpui thin tu niin a ngai ve hmiah mai a ni. Court chhunga a awm dan vel te, thil lem a lo ziak vel daih te, a lo nui leh vur vur thin te chu Howard chuan a ngai thei lo hle a, che over mah mah tiin Johnny Depp chungchang a sawi a ni. Ellen Barkin hi Johnny Depp ngaihzawng hlui te zinga Amber Heard support tu awm chhun a ni ve tlat mai a, ani pawh hi court a inlan tura koh a ni ve ngei dawn niin a lang. Kum 1994 vel daih tawh khan Johnny Depp bialnu tia an sawi lar kha a lo ni ve tawh. Kum 2020 ah Johnny leh The Sun chanchinbu te intihthiam loh chungchangah trial neihna ah Ellen chuan Johnny Depp an an inngaihzawn laiin hotel chhungah wine bottle a a vawm tawh thu a sawi a, mipa thik thu chhe tak leh thin chhe tak a nih thu te pawh a lo sawi ve tawh a ni. Mahse chunga thusawi te chu Johnny chuan a dik lo tiin a sawi a, bottle a a la vawm ngai loh thu court chhungah a sawi. Tichuan, tuna Amber Heard leh Johnny te inkar buainaah pawh hian Ellen chu Amber Heard supporter angin a rawn inlan leh ngei a rinawm a. Johnny nena an inngaihzawn laia bottle a invawm chungchang kum 2020 lama a sawi tawh te pawh kha a rawn thar thawh leh ngeiin a rinawm a, chu chu Amber Heard tan chuan thu lawmawm tawp khawk a ni ngei ang chu. Amber Heard hian a milar puite atang hian supporter hi a nei viau lo a nih hmel a, a actress puite meuh pawhin an ei lo viau zel mai chu a ni si a, a hairstylist te ngei ngei pawhin amah kal zawngin thu an rawn sawi zel tlat si a, heng pawh chu ni se, Johnny thawhpui leh a thianpa ni bawk Stephen-a nupui, Johnny-a thiannu ni ve tho, Gina thusawi hian media beng a verh hle a, han belh ve zeuh ila. Gina hi Amber leh Johnny te inneih ni atang tawh a ngaihchat loh rukna nei tawh kha a ni a. Amber leh Johnny te kha thla 15 chhung chauh an innei a, mahse Gina chuan a lo chik ru thei viau a ni awm e. Gina hi Johnny leh Amber te inneihna chhimtu mi tlem te te zinga mi a ni a, an inneih ni chuan Amber chuan Gina bulah pasal te nena han inhauh buai vel chu thil nuam tak a nih leh nih loh a lo zawt a ni awm e. Chuta chang chuanin a ngaih chu a tha lo ru ve deuh tawh a ni. Tin, chumi chuma Amber ti ti duh dan leh thusawi duh dan te a ngaihtuahin Amber chu inhauh nuam ti ve tak chi, inhnial emaw kut inthlak hial pawha buaina chin fel tha ti chi niin a hria a. Tin, a thianpa nupui a nihna angin Gina chuan Amber chu a lo chik ru ve viau thin a ni awm e. A hmuh dan chuan mahni thil duh tawh chu neih ngei ngei tum chi leh neihna tur a nih phawt chuan eng pawh tih hre loh chi niin Amber Heard chu a ngai a ni. A pasal Stephen phei chuan Amber chu a lo ngaithei lo ru ve hle thin a ni awm a. A thianpa leh hna lama a boss ni bawk Johnny-a nupui mah ni se Amber chu mi nasa tak mahse pawn lama mi tha ber anga lang thin tiin a chungchang a nupui a lo hrilh ve thin a ni. Tin, Gina pasal Stephen chu Johnny Depp assistant a ni a, Amber Heard leh Johnny te inneih hnuin Johnny Depp hnuaia thawk mi tam takin Amber Heard chu an ngaithei lo thei hle a, an mil thei lo a ni. Stephen chauh chu dawh thei taka Amber Heard be hram hram peih tawh awm chhun leh Amber Heard pawhin a Johnny Depp staff te zinga thil a sawipui theih awm chhun a ni tiin Gina chuan a sawi bawk a ni. Awle, khati zawng kha Johnny Depp leh Amber Heard ten an milarpui te lak atanga support an dawn an supporters te tu tu te nge an nih tih kan hriat theih chin te chu an ni a, an ni ho bakah khan mi tam tak rawn tih hmaih te pawh an awm ang tih ka ring a, comment section lamah te in rawn tarlang ve leh dawn nia, thlertute inzavai chungah lawmthu ka sawi e.